movie in tran na chuan magician le con artist ni bok Oscar aron langa sarkasa magic show alo neya ma se ama hi magician thiam tak tak angkha ani lo thunga tricks lemte a thiam ve trok chawani chutianga magic thiam tak ani lawa wang chuan mi ten a show an entrape lova sumpo ala lut mu mal lo sarkasa a perform zo nu chuan lungnur zet hian aruma aluta chuta alam panin sarkas zinga mi palian le chak zet mai hi aron kala Oscar chu anupuin nen anlo in chu kha dewa wangin soisak atumani osa chu hot air balloon a chuan alon kai vata ma se chu paliana thinrim lutuk chuan athun na shuya changa potleta man nge atuma nima sela aman man in osan shui chu azei chat mana sang taka thlokin inti theizet hian paliana chu availiam vela amairo chu reivak lawa thongalei virlian zet mai hian alamaron panda thut mai achunga chuan atangklata reife atal boy nuwa wane thak takin achuak theita shamani chumi nu chuan lui pakhata a balloon chopin antla a chu mun chu amoin alim tepo a anghial zok chuta me che pakhat hi aron langa o sanena chuan tui chunga water fairies an omawangin aron chwa wachu afin thlak tur thuwa shila chungla si te chu moi viau ma se anchim omlutuk ti asoi chuan o sa chuan la si te chu thon thuwa chawalom an om aloti a asoi zo man chau tia la si te chuan an ron be ta sup mai o sa chuan makati in aphuna sale a rang takin tuya tang chuan atlan chuak ngal nula hne na an omna chu engmun nge ni azota chutiang mun ang chu ala mu ngai lo thu asoi chuan nula chuan chu mun chu Land of Oz ani thu alo shila chu vele o sa chuan awamak ve ka mingpo hi Oz thawalom alo ti wata a magic trick chete manga pangpar siamin nula chu ape a ahlim ngang mai ti chuan nula chuan kanal shilok na kha alo thleng dik don ta ani hi kanlal chuan engtik nia emowan lama changin magician thil ti theitak min veng him tura arun chuk tur thu alo soilok to a herama hian rowarel do na ni a hanti chuan rangzet hian o sa chuan a omzia chu keima hi soina aniang mo ani le lal in tele e tur tam de utte kani do nem ti inalo zot le thwaya nula in o nei do ne idu apiang inei theido na lom ma se magician chu inninge yang chumo ati chuan o sa chuan do da soya oni e magician chu kanya lom aloti a chu vele chunglama chang hian thomhlo omzet hi an shizuya nula chuan chunglam doi thiam ho chowa chani du lo chuan tlan chewa dro ti in an pahni chuan an tlan che tangal mun pakhata an biru a chunglam doi thiam sipai te chuan an muzo lova an let santani osa chuan enge an ni azot ngala nula chuan van lama cheng doi thiam nu sipai te an ni thua soi chuan osa chuan doi thiam angai nat lo thu chu alo soi wata chuta nula chuan ama ngei po chu doi thiam ani thu le aming chu Theodora ani thu ashil ma se doi thiam a po angil nei chi ani thu soya osa chuan a oi omlo e mai ani khonge e mun phia anti a Theodora i chuan makti zet hian doi thiamin mun phia chu engatan nge anti anga aloti a osa chuan o doi thiam te chuan an thlo kwal nan mun phia an mang thina lom aloti le a Theodora i chuan a thu soi chu a she thiam lo osa chuan van chung doi thiam nu chu engtiang chi a hlo om nge ani azot le a chuta Theodora i chuan mi hlo om takani thu a soya chu doi thiam nu chuan lal ni adu awangin anlal apa ni bok chu tur mangin a shai hluma chu wangin a unau nu Evanora in lal ramachang anu chuakani Theodora in osa hna chuan a unau nu in alo nga reng to thu ashila nima sela a engama chu osa chuan a she thiam tak tak lova a mu apiang chu apom ve top mayani osan adan pa ngai te in Theodora i chu a han chai le vela lam donin a fo boka chu amizia pa ngai ve re ngani Theodora i chuan osa chu aton ngai po a inrin lo thu soin
kata na khwanu ruat chu nang nge hi elo ni atia o sa chu alo ngai na man hle alo ni a o sapo in Theodora ichu adu ve ti alo shillet ve boka nima sela ani taka chuan o san Theodora ichu adu ve tak lova ma se asoi ve mai ani atu ka chuan anlal rampana ankal lain kongsi ra hian zong te thlok thei thingzung kar lo tang tlat hi anwa mu a zong te thlok thei chuan an puina alo dila Theodora in o sa chu va pui tura ashil angin o sa chuan zong te tan na thingzung te chu atan saka zong te thlok thei lo tal wak ne na chuan thingzung te chu lo tura om lo thu ashila chuta zong te chuan hi ka hlo ani lo I hnung lam su en ta che alo ti a o sa hoile chia chu sakei bak nei hi an lam panin ron tlan ta mai an chi ai hle a ma se an bula thlen ma in o san a magic trick manga rong sena siam chu avom chwaka sakei chuan lavin atlan che zui ta ni chu thilan mu chuan Theodora ile zong te thlok thei te chuan ro puyan ti hle o sa chu magician thil ti thei takani thu an shil ngala zong te thlok thei chuan anun na abat thu soin kumkhwa a achia hlo ni turin chia a cham ta ngal o sa chuan chu tianga mamo lo thu alo shila ma se a magic trick chu zong te chuan ro pu elo ti ema wangin shilok na in magician a soi kha ni tura angai min mak to a tuna chuan ilaka chia ka cham ta boka kanun pumin ichia hloa ka chang to ang ti in o sale Theodora ite chu azui ve ngal ma se reipo an kalman ma in Theodora I om lo vela o san zong te ne na chuan athuruk magician tak ani lo thu chu asoi chwaka chu a in puan na chuan zong te chu a thong chiang le enga nge ichia hlo ni tura chia ka cham ma te khan min shil lo ti in athin rim le a chuta o sa chuan za taka betura shilin tuna chuan chia I cham ta boka ka shila piang che chu iti turani helal ram ni pui te hian magician tak kan ni thi an rin thei nan min pui do na ni ti in a shil ti chuan rewak lawa lalram chu an thlengta Theodora I unaw nu Ivanora I chuan royal advisor angin email sha tirna alo neya o sa ne na tuna chang chuan advisor ani tur thu alo shil annal rama o sa aron thleng chu alom viau lowa ma se lom lo angalan chu atum lo a magic thiam chen khatte chu sho turina hanti a nima sela o sa chuan a hun taka chau a sho tur thu in alo chang chumi nuwa Ivanora in o sa chu anlal ro hlu om na huna a shwaya o san chung ro hlu te chu a mu chuan a hlim ngang mai rangka chak poisa thir te chu vor velin lalani thu a au chwa pui vela chuta Ivanora I chuan lal alani che alo thu lo soin lalani theina tur chuan doi thiam swal nu chu atne angai thu ashila shilok na ina soidanin o sa chu lalani anga ro zong po chu ata vek tur ani don bokani chu thua soizo chuan o sa chuan prophecy chu tak ani emni alo ti a Ivanora I chuan o sa chu doi thiam swal ne na kala a doi tiang chu ati chiat angai thu ashila doi thiam nu nun na chu atianga a in ngata athi huna chuan engkem chu a thavekang ati ani o sa chuan akal ma in Theodora I chu mu'a chanchen shil shiat phot adu thu asoya ma se Ivanora I chuan until di tur chu aman mo thak thule ama in Theodora I chu a chanchin alo shil mai tur thu asoi ti chuan o sa chu zong te thlok theinen doi thiam no swal an soi ma chon turin an kal chuak ta an kal konga hlum manga siam khopui ti chia di hi an va mu a chuta kil khata hian chaina hlum manga siam nautelem hi an va mu boka chu nautelem chuan doi thiam nu sipai ten an khwa an ti chia vek thule a ke po chu a pahnia atli awanga akal theilo thu alo soya o san engwanga ti chia nge an ni azo chuan nautelem chuan o saron thleng tur chu khopum pui chuan an lo loma chu doi thiam mi swal nu chuan du lovin khopui chu ati cheta vek ni in a soi o sa chuan poyati hle a nautelem chu lungai lo tur a shilin a ke po chu asiam that sak tur thu a shila
ti chuan a beka changlu la chuakin a ke chu a chara nautelem chu alo kal le theita a alom hle o sa chu akwa ngala wizard ro pui tak o sa chu ilo ninge ye atia ti chuan an pathumin an tumram pan chuan an kal ho le tangau ngau mayani revak lawa hian munthim deuh doithiam nu swal chen na nge yalang hi an va thlengta chuta chuan lim thladum vek hi an va mu a doithiam nu swal ngei kha aloni a inrin lo lain o san atiang chu alak sak the hlo maya ma se atitliak don chi atia an ma taka doithiam nu chu aron lang ta thut mai an pathum chuan an phuna sa in an lau le a ma se alu tuam na a han hong chia chu doithiam nu swal o zong alo ni lo nula mel thade umai glinda I alo ni a doithiam ngil nei chi ni ina in soi o sa chuan ivanora in doithiam swal ni ina soi che sia atia chuta glinda I chuan doithiam swal chu keima kani hleinem ama ivanora izo khalom lalber tur shai hlum tu angin min lan tira Theodora ipo min hoturina fuyani atia Theodora in glinda ichu doithiam swala angai tak tak pha ma se ivanora izok chu doithiam swal dik tak zok alo nireng chung an inbiak na zong zong chu ivanora in a crystal ball atangin alo muveka athin rim le chu lai takin Theodora I aron thleng ve che a o sa omna a sha le sha lawa zo chuan ivanora I chuan shete renge hei han en ta che ti in a crystal bola o sale glinda ite dun chu a mu tira Theodora I chuan tuna chuan o san glinda I a muta boka prophecy chu a thleng dik don ta e lalrama hian muanna a to ang atia ivanora I chuan isoi dike ti in a hnunglama Theodora I mu lawin magic box hi asiama Theodora in kha box kha khoya changa ine nge alauti chuan ivanora I chuan nizana karuma osa aron kala lamte min zertir nuwa he box hi min pe a mangai na chin chi ana ani thu min shilani atia chuwele Theodora eril ru chu ana hle a chan po chutiang box chia chu osan lo peto in mangai na chin chi ana ani thu alo shil ve to wangani ivanora dot soi chu Theodora I chuan a shethiam der silava o sa chuan alal nu atan siama tum thu te a soi chuan ivanora la chuan chutiang chi a o san atiam ve thu te chu alo soi le zela chu thu a sha chuan Theodora I thin rim lutuk chu amit tuya luang hial thin rim zet hian o san athil ti man ala mu nge tur thu chu a soi chuaka ivanora I chuan adik chia alo ti vele a kalla o sale doithiam nu chu wathan ro ati chuan Theodora I chuan lungche zet hian ka theilo ka mangayani alo ti a chuta ivanora I chuan mangai na ti vel chu thei ngil turle o salaka phubalak chia ngai tu aturin alo fuile a sumi atan chuan apui tur thu shilbok asipai tam tak chu o sale glinda ite thatur chuan atir chuang ngala ahmunan wathen chuan an in uma ma se van nei thak takin chu hmuna tang chuan him takin an tlan chuak thei lawa ti chuan an lam tang te omna hmun chu an thlengta ni chuti lain ivanora in Theodora I chu apple shing hi alo pe a he hi e ani chuan inun pum chu a in thlak danglam to anga kan pahni in heram hi kan op to ang ati chuan Theodora in apple chu la in a eta chuwele doithiam swal chu glinda in lovin ivanora izok chu ani ti a shethiam ta ngala ivanora I chuan ni e ke ma hi kanialom tuna chuan thatna tan in a chang I chuak to a reilote a nangma khan doithiam swal power chu aron lang chuakang ati rwal chuan Theodora I taksa chu aron in thlak danglam hloka ataksa moi takte kha melche ema aron changta chuti rwalin athin lung chu swal na in aman betlat to boka o sale glinda itelaka chuan engti kong zong po a phubalak chu atum top mayani lelama o sate omna khopui chu mu theilo bang chunga omani a chumini chuan van lama chumdum in vial ngut hiron langin tu emo chuan ron lut langa tum linda in bang chuti chia theyani lo thu asoya
nima sela asoi zo rwalin bang chu ti chiatin aron omzuya an ma a Theodora I aron in lanta a mel te chu a hringin a che ema a lo om lebok a magic power mangin borwa ka o sa chu a khai kanga ma se atin an ma in Glinda in alodang Theodora in nena chuan Ivanora ispel noya a omwang chawa chu tianga khosata chu ani thule a thil ti chu ama ngei po in a in hriat lo thu soya chuta mi pui zinga chang meche pakhat hian Theodora I chu letwa turin alo wawa ani lo chuan an wizard in atha tur thu soi chuan Theodora I chuan ngai nep zet hian an wizard an rina wang chuan mi a tak vek an ni thu alo shil leta Glinda in nena a unau nu nen ron kir le in phuba an lak tur thu ashil Glinda I po azam du big lo Theodora in nena chuan ngai nep ringot lo tur le thei to pa an lo be le tur thu ashila wizard an nei boka wangin ne na an chan nge tur thu asoi bok chuta Theodora I chuan an ron let huna o sa chu atha masak ber tur thu soin ti chuan he pa hi mibum mang takani ti isya ang atia ti chuan meche pakhat mun phia ken chu laksakin a thlok bo ta ni o sa chu mun chwa san tur chuan a in siam ngal sok soka Glinda in danatum ma se o sa chuan chu mun om reng chu adu to lo a ma in doi thiam swal pakhat a oma tuna pahni an ni le a pahni na phei chu ka thisena tui hal an ni le ngal alo ti a Glinda ne na chuan magician ani tak tak lo thu chu asoi chuaka ma se Glinda chuan a hriat vek thole aron lan na chuan chan thatak ane ngei thawarin thu ashila o sa chuan magic trick te nau thiam mi pa ngai ve mai chawani thu soin an wizard soi chu ama ani lo thu a in puang fai ta vek ani akal ma in no telem kha aron langa amma a amut hil thelo thu asoi chuan Glinda in mutir atuma ma se nautelem chuan apa in amutir thin thule tuna chuan achung te zong zong an thi vek to tho asoya o sa chu ama amutir turin aduani ti chuan o san nautelem chu khuma da in mutira hantuma nautelem chuan o sa nena kadu min ti puitlen sak theyangem atia o sa chu magician tak tak anilo bok nen a theilo thuwa a chan chuan nautelem chuan kanlal kha ladam sela chu kadu min ti puitlin sak nge yang ka chung te kha min ko kir sak turin ka ti ang atia o sa chuan chu tiang ti thei chu kanila walom kalokal na a chuan wizard tak tak an omlo ti in miro pui tak pakhat Thomas Edison na ero a thua soya chupa chu scientist ni in mi ten wizard ang hiala an ngai thua soi chuan nautelem chuan kadu te hi min ti puitlin sak theyangem alo tilea o sa chuan theilove ma se manro tha telmia lo poin thil tam tak asiam chuak thei tlata ama angni ve chu ka chak thin hle ati chuan nautelem chuan chutiang wizard chu ini velo ti ka hria alom ma se englai ma in I huai sen na I lo ngai lo alo ti a chu vele o san ngai tu na thar aron nei ta thut mai Glinda I nena akal ngal thwaya ruam man na thar anei thu te chu ashil Glinda I chu magic le khabu hi a entira wiza tak tak nelo ma se magic trick athiama wangin mi tena an hriat reng to tur show asiam dona ma se chumi tur chuan mi puitam tak puina amamo donani ti chuan na thok tu te nena kalin athil zia chu a entira boruaka milem kap chuak the kholian tak an siam ngai thu shilin chumi rual chuan thil tul dang tam tak an siam tel boka puak thei thil siam dan thlengin azir tir bokani palace be ni chu aron thlengta Theodora ile Ivanora ite chu asipai tenen pona unloading thapa thokle khata chu maron jing tamup mup mai engma an mulei thelawa chuta chum jinga tang chuan mishing tam tak lim thla an lampanaron kal hi an mu Ivanora in asipai thlok theite chu atir chuak ngala ma se a munan wa thlen chuan mishing reng an lo nilawa thing manga siam mai an lo ni a khol mangin an lo kal tirani tin pangpar te chu tur pai an lo ni boka wangin
Ivanorai sipai te chu pangparan de rwal chuan ni khoshelovin an ngal veka ma se pahni dam chuang te chuan Glindai chu manin palace lama chuan an shwaya a magic tiang chu thlavin Ivanorai chuan azong ngal ruaya ma se a mu ma in nautelem khan alo charman hlava Glindai an manna palace lampanin atlan pui ta ngalani chuti lain hot air balloon manga osa ro omna hmuna athlok hi aron langa rote chu balloon a chuan da in atlan chezuya Ivanora ile midang te chuan anlo mureng Glinda I chu phuarbe tlat ania Ivanora I chuan en chhodura shilin wizard ro pui taka anlo ngai chuan atlan chiat sandai thu te chu asoi khumvela chuta Theodora in a magic mangin fireball lian zet hi asiama chu chuan balloon chu vomin akang cheta vek mai o sapo chu thitura an ngai vekani mi zong chu an lungche em veka Ivanora in Glinda in nena chuan shilok tu lo shilok chu adik tak lo thu soin a wizard ro puye chu athi ti ashila o sachian zong te thlok the apo lungchia in atap hial chuta anung lama chang mi papakhat hi aron lang lol maya chu tu dang nerovin ama o sange hello ni a baluna khan alo chuang reng lo zong te lom lu thuk chuan akwa ngala chuta o sa chuan tu na chuan magic dik tak chu mu ti ra hun ta ti in dauna tak chu a in chan don ta ani Ivanora ile Theodora iten Glinda I chu tha an lo tum meka thokle khata balloon tlak na tak kharon puak thutin meikhu aron insiama meikhu atang chuan o sa melian zet hian aron lang o sa chuan min tha thei in ringamo wizard ro puya kani hi tuna chuan kati chevek don cheu atia alo mutu mi pui te chuan an hlau hle chu vele o sa chuan mi pui te chu ama hlau lo tura shilin ati na don lo thu ashila Ivanora in asipai te chu o sa thatura ati angin sipai te chuan an fei te chuan an han khoa ma se omzia omlo chiang hle o sa chu khol chunga dai a oma tuna an mu chu a hlim thla siam chop mai ani a ti na thei ani lovani asipai ten an be na chu eng ma lo mai ani ti an mu chuan lawin an tlan chenjova chuta o sa chu ron chong le in tuna hian vana arsi te khi kapotla anga in pahni in kati chevek don cheu ati rualin vanlama chang halmoi hi aron eng ta phut mai chungmi te chuan halmoi chu an mel shat velawa Ivanora ingei po in alau tak zeta he hi chu magic dik takani ehti in asoi chuak hiala ti chuan in chung lama atlan lut ta dayani Theodora I ero pon lama alo omthunga o sa hne na chuan ne theilo chema ila poi katilo ma se I mangai ber hi ka tha sak don che atia Glinda I tha tuma chanalak velai chuan nautelem khan Glinda I chu magic tiang alo pe mana Theodora I a hoilet le chuan Glinda I chu alo omto lo athin rim hle a ti chuan a magic fireball chu o sa mela ma chuan avathloa ma se me khu mai ani awangin omzia omlo o san rem changa la in Theodora I chu halmoi mangina ti buaya Theodora I laulu tuk chu amun phia mangin thlo bawatum chuta o sa chuan I chunga thleng chu engthil po ni se I thiam lawani lo nang ma aswal na in phum rutlat kha I ne a I chat na te I mu thiam le huna iron let le theyania aloti a ma se Theodora I chuan akir to lo tur thu soin atlan chhezui tani lelama Ivanora ile Glinda ite chu anlo in machon ve mek boka an in be na lama Ivanora I chi or reng thin chu Glinda in ati chiat saka chu vele Ivanora I magical power na tho te chu are veka adoi thiam mel dik taka chuan letin Glinda in a magic tiang mangin in chung sang taka tang chuan a pai chuaka Theodora I sipai thlok thei ten ron chanin an shwai bo ta a ti chuan chulal ramachang chuan doi thiam pahni te chu no choin an omta ani o sa chuan athi na thuruk chu puan zar lo turani thua soya mi zongin antan anun na ahlan ti chu ring vek sela aduani
engting nia emo doi thiam te chu an ron let le ngei don ti asoya chumi huna chuan an kol siam te chu an lamamo tur thu so in na tok te hna chuan bungrua te chu asem dial diala ti chuan naute lem hna idu tak chu pe thei che ila ka tingot mai ma se ka chan te hi ka pe don che a voina tang chuan I chung kwa an ni to ang ati chuan naute lem chu a hlim tak zet chumi hnuwa Glinda I chu puanzar hnunga a hruai sanga mi tha zoka asiama wanga alom thu shilin Linda I chu a fopa ti chuan movie chu atop ta ni